kapate ram huai na ti buai dan ke ni chung ko hi chung ko hung tak mai kan nia hau chum nam kan nia kan khuwa hi chuan kan nam pui pon tam viau mai a namang zong chuan atam ber kan ni hial ome kapate unaw hi som pakhat la an nia mi pa pasari le meichhia pali an nia hetianga kapate a ram huai na alu chin lai vel po hian kapu chuan minna tam pui vea kapate a that chua nu deuh luka hian amboral ve tamai ani kapate hi nupui nei lawa omania fa po nei lem lowa in pui nga kan nia kan bula chonomin kan cheng howani kaming hi hanta lang ve reng rengila lalram nga ka kania kapate a haram hoina a chen chil bera hi zo than tluanga hania kapate hi tlangwal ni chhotan tira tang hian pathian polna changin taksa chetna te hi adong na sa thei vio maya damlo te hi anina len chilin atong trai sak thina chutianga atlangwal tira tanga pathian rongbol chho chu ni atlangwal chho tak tak tia chuan kan kho thenom le pathian tharau don na kaushana te chuan pathian fakle arongbol chuan atei chuak ve fo thina voi khat phei chu ama kapate nge mai chuan midang ko chungaram huai chu anno chuak ve nge nge ni heta aram huai no chua chanchin hi hanta lang ve reng rengila kan kho thenom mai ania an khuwa chuan tharau thiang hlim polna changin an kauran po chu an hlim viau maya heti hun lai hi kumsang ni pakhat kum vel kha nia chu tharau thiang hlim chim chona kal ve ni ka ningo chu cham nge ngea chu tiang taka pathian fakna kauran chu ram huai chuan mu hara lo ti ve ni nge yang an khuwa ni la pakhat chu ati buai ta kausanan lima an lamu puplai te chuan thoha ten ti boin boi pui ngai chuan awm thina ati lama chuan atak salam chak lo wang le a hrisel na thatok lo wanga chuan an ngai hlomani ma se zansari lai mai azona an hanin khom tak nuwa chuan chunula chuan in khom chu a thul du bik lowa kausan pathian fakti boi zong chuan awm na sa chhodel tel maya achang chuan lam lai te chu tluin achil phuan te chu atla vak vak thina biakin atanga zon chua chu angai ta fo mai ni zan kha chu ram huai chu akot chunga lu ten hre chuaka a hre chuak tu po chu kapate chu ning he nge ni a hria chua dana soi hi kanta lang chhong le nge anin khom lai chuan chunula chu thuthleng hnuai te chuan lut kualin mi mitla tur chuan maksak tak tak chona khosa vela amit meng te chu achang chuan atipol kual vel vak vak zela chu kapate chuan pathian atanga a hria ta ni nge yang ram huain ati buai ti chu a hre thei ta ni chumi hria chua zan chuan zan khuwa chuan chunula chu an buai puya kausanu pa te le mihlim ho te nen chuan an tong trai ruala atlan chualo nan chuan an din hual vek bok kausanu pa ten alu chunga chuan kut ngatin an tong trai sak boka chunula po chuan lo do ve mai zel boka an han tong trai tak tak ero chuan a tre vak vak maya achang chuan hlawna yang mai chuan biakin chung le bangvel te chu amel kual vak vak zela a thin chu arim ta moti mai turin a tre vak vaka amit tuite chu atla zoi zoi thina ameng pual vak vak mai bok mi pa ho khoya chuan atal ngai lem lowa mei che hoena an khoi ve don chuan a tre vak vak zel ni in kapate chuan a soya chumi zan khuwa chuan churam huai le milim ho chu anin beya an hnut chuak thei chuang lowa zan lama chuan kapate chuan alu chunga kut ngada tong trai sak chu adu ve viau na in mi khwal chana chang deuh bok nen anor tu nor na po chu atilang ngam lowa a in sum na salutuk chu ataksa le rural te chu anavek thei ni na soi bok atu jing choi khamthleng chuan chunula ko chungaram huai om chu anla hnut chuak thei lowa kapate hlatlam zela chuan chunula chu tola kapate khoi chu a hlawviau ni hena hriata choi khama chuan chunula chu ni khoshelo ang mai hiana oma azoi vek maya atho po chu a khat viau mai bethel tlang lama chuan zon chhobin an tong trai ro lai tak chuan ain chok chuan mi somzel chuan taksa chu untekin an tong traya kapate te de hunar thleng ve ta kapate an chunula taksa wa dek ve tur chu chunula chu lo tre chiam maya
atlan cheta thut mai ni chu me chetlana moi lo khopa chak chun atlan chia chu ngalin tlangwal ho po chuan anum phak mai lova anuwa chon chunala chu lo dingin kongsi ra chun lo muwa anman beta bethel tlang lama chuan ruai chhole ta ni bethel tlang lama an ruai chhole nuwa chuan kapate chuan pathian tharau thiang him non na chu adang zo talova ama tong trai chu atul thua soya kausan soi tu te po chuan an lo rem ti saka chunula chuan alo du lo viau mai tal chua chu atum viau na in tlangwal ho chuan an chelna sabok nen atal chuak theilova trewak wakin a thei patop chuna tal chiam mai ni kapate chuan alu chunga kut ngatina tong trai sakta pathian ming chuan chunula ko chungaram huai chu hawa chuak tur chuan thua pe a chutianga kapate dar kar chang ve ve ngota tong trai ta ka chuan chunula ko chungaram huai ho po chu an no chuak ve ta ni kapate na soidan chuan churam huai sual chuak lai po chu a mu veka kholula ma chuan lung oi lo takin kalbo ta ni ati ani midang ro chuan an mu pui ve lem lo thung kapate an lo ko chunga tanga ram huai no chuarwal chuan chunula chu han chawle zoi po nei lovin aron har thangal viau mai ni ome chungi nuwa chuan chunala chu ati buai turam huai chuan an kian san ta boka am buai le tangai lovani hemi nuwa po hian rongbol tu zuile ama na rongbol po hian chuak le le fo thina pathian zara a hri po asel viau thina ni tum khat rongbola chuak chu ka hni la yan zina aron hol le chuan nidanga lo honen chona che zia chu adang ta viau mai kapa chuan choi line kapate chu nidangai lo hone ni zia van dang ta ve mole isama zal tlat mai inom lo mi tia zo chuan kapate chuan annara thilrim chetak rima chamreng thole chu thilrima wanga athile tuilo thote chu soya hitatang hian dan hi adang lam sot viau maya thilrim chetak ati hi ram huena chen chil tanna chu aninge in kan hriani kapate chuan chote chu ai tlem sot viau maya aron hona tanga nili vela liam le phei chuan no pangkutum tiat vel or chau hi ai thei trok chu ni berto kapa chuan inen tir chu a tha hriain aizolama inen tir tur chuan ro manan siama kapa nen chuan kapate chu inen tir turin aizolama ankal ta ni akar le nilaya chuan ron hole ta thalo na lai nei om chu doctor te chuan an lo hrelowa ma se damdoi te chu an lo chaw thowa chung te chu innama chuan ai ve ngal chara aril rulam chu ala fim mel viau mai chuta anjukinen tir anron hole tang chuan kapate po chuan ma chu ason chho vele seta kar khadvel in lama kanin enkol nuwa chuan in khom te po chu a in khom pe chho ve tana kausan khom jana hi chuan a in khom vele zi a pe to ni lam te po chu thei chhole tanin lam po chu awar chhole viau maya hetianga a in khom le thei nuwa lam hi chu ama alam len khan adang lam ta viau mai chunglama te chuan dakin anui le wak mai thina mi po chuan an soi du ve viau hlom mai lam tola te hian muin alum kuala atrap le wak mai thina chutiang chuan kar thum lai chu ko thanin khoma chuan om to mi po hian an soi du hle maya kan no pang deuh bok nen kan bula han soi le nol tok po anom ve le zau thina chutiang te ni ta ka chuan tu khat kan choi lai chuan kapa chuan kapate chu chutianga om thin chan chu zota kapate chuan tharau ti tir ni thu chu soya a choi lai chu a kham ngal da ya kapa po chuan a zo chik du talem lovani chulni tlaya hian kausan len khom chu oma chuta chuan kapate chu kal ve in alo buai chiam maya milam lai te chu an thutna te chuan nor kirin lam te chu lo phal lova len khom lai chuan tluin ni khoshelovin alo omani ome innama chuan anron in zon hota chumi tlai tang chuan amu hil chara atuk tlaya aron harve ta chawani aron har nuwa chuan kapa chune lo hawa in sum ngai thil te po hi om ve ngai ania a tho i tho tir mai te chuan tharau thiang hlimani nge tharau swalani po i hre theinang in ngai to phim ve deute azia lo lutuk tina lo hawa tho thutin kan kom thanglam tuk vera chuan a zuang chuak ta dai maya kom thangram hnoi lama chuan tlan lu ta dai mai ni
heta kapate zuan thlakna kan tu ber hi fidriat vel la ya sangania chuta chon tlasual haulo hian atlan le ngal nal theingot po kha thilmak tak chu ni chutiang chuan kanin ho chuan anum zuya ma se an tam lo nen an mu zo talawani kholoma chuan let lein midang te chu punin kapate zong tu chuan an chuak leya a hria piang chu anon kalve zel bok kan kom thlang hi kan huan bak chu ram hnuai ni ngal mai bok nen an mu har viau maya khothim nuwa po chuan la hmulowa kholoma chuan ron let le taringot mai ni chumi zana chuan kaini chung kwa chu kan mu hi lo hrim hrima min khongaya miron tlaiwar puitu te po chu anom ve nuk mai atu jingkar tang chuan kapate po chu anjong le ta ni a khua chuan kan zonga kan dap chin po azaw ve viau mai ma se chun chofa khun thleng po chuan kapate mu thulam reng chu hria turom lova chunlama po chuan zon chun zom lein tlai thim don thleng po chuan an la mu lo wangin kan khotlang ruai tu te thu da ang chuan khothim rual chuan kholama chuan an ron hole ta ni chumi zana po chuan kanina chun in leng chu kan nei tam le viau mai keini taknial po khan mang an chu kan hriman me ulowani chumi zana chuan kan huan mong lama kapate trap thom chu kan in leng te chuan an hria kapate hruai tur chuan tlangwan hole kapa chuan kala huan mong mai ani nen an ron let le thuaya kapate chu a hu hnuang maya ruwa sur box si lo nen amak angreng khop mai kapa po chuan haudu lovin duat taka biain akalna te chu zota tui khuwa ti zong na changa chiang le zola hriat tuma zona kapaina hanzo le po chuan kapate chuan tui khuwa ti bak chuan chan ngai na hrelo nge moni tui khuwa ti ngot chuan kapa chu changa kapa po chuan kapate chu chon ha damamo amamo ni na hria khumlama chuan mu tir ta ni relo te a chuan kapate po chu amu hil vele mai bok atu ka chuan zang khai takhin ron thowa kan choi lai chuna dan chu a hria thiam lo thu le midang ti tir ni thu te chu a soi bok kapa chuan engpo ni se inen tir vele reng ila thang tin chumi tu ka inen tir tura kal chu antum ta zanama po chuan kapate chunga chuan eng ma thleng lem lo kapate hi mi chuan a thluak lama fel lawa an nga ya kapa po hi thuron chu an pe ve fo mai chumi tum anin en tir tur po chu kapate thluak lam chu en tir an tum berania kapate po chuan adu lo hran lo chuang lowa inen tir tura kalan tum ni a chuan thatak chuan aizo lampan chuan an chuak ta ni zanli lai mai chu an zukria ka chumi nuwa chuan an ron ho ve le ta ni damdoi ei tur po chu an lo chaw hnem viau maya kapate chu zun kong lam that lo wanga fel lo lek to ni doctor te chuan an soya aron thlen tla tang chuan damdoi te chu ai ta nga la ma se kapate hian pa ngai taka umlai po hian magna de mai hi na ya khothim lima hian ameng buai thei viau maya a hoi hu zen mai ni hina hriata rei phei zong ani ngai lem lo minute nga tanga minute somin karvel hi ni tlang puya adanga chona boi ngai lem lo wa zan khat chu aron khom ba na chuan amuta chhuwa thu chu soya amuta ngal mai ni keini hopo chu dar ko bor vela chuan kan mu ve ta hlom bok zan la ya chuan kapate muna tang chuan thori bor thomaron ri chuwa ka kapate nan vein chuan kapate chu alo om to reng lo pani chu chutiang chuan zana zan chuan kapate zong chuan an chuwa ka midang kan thenom hnai te po chu an pun ve bok rei po anjon ma chuan kapate chu thlan molama tang chuan aron ho ta hlok maya lei chu aron kai hong nuai mai le ngal kapa chuan a that lo chuak le ti hriain haupo hau lo chuan in lama chuan an ron in hruai ho le ta atu ka thlan molama kalte chuan kan khuwa mithin hnung ber kan phuna thlan chu aloin hai khuar duk nin an soya kapate ron holai mutu ho kha chuan kapate chu ni nge an ring veka chu thlan po chu an mak pa te chuan an wachil thale ta nge ni atu zinga chuan kapate chuan kan rual po chuan chu ai du lowa khuma chuan amu deuh tlat maya kan va ko po chuan aron tho chuak pe lowa kapa chuan anuam lowa niang va ko du to lo mai ro tin kan choi kham chuan kanu chuan dam do ei lai te chu ave ei tira
chumi ni chu nileng chu ran tho chuak lawa jun ram thial tak nial po chu ran tho chuak lawani chuti lai chuan kani ron kala in leng neu neu hi kan nei ve reng mai kan kau san thalai hruai tu te jingami pakhat hi aron len ve chuan alo nui chiam chiam zel maya chu paron lut chu kapate chuan a hmu mi alo po chuan aron lu le lu lo chu a hre thei ni hian alanga amutlai po ni se chu paron lu chi chuan anui ngal vak vak zel mai ni voi thum zat mai chu tianga anui khum hnu a phei chuan chu pa chu aron leng du tami alowa ka hni zen zon adam doi ei hnu a po chuan kapate chuan ma son vak po hena hriat lawa ram huina chen chil lai po hian enga ti te lek nge ni in khom hi chu thulo sha ma tung ve tlat zela kanu le pa le kapu te midang dang anrin dana chuan ram huai lam chu lang lowa thluk lam fel lawang chuan nga ya mitin mai chuan an laina te viau mai bok tlai khat chu ko san hruai tu te hian an ron kana cholni tlai ni nge nge ama chuna boi mi alowa kan ko san hruai tu ten tong traina an han mang chi tia chuan a tre chiam chiama an tong trai ai ring chuna au vak vak mai ma se ko san hruai tu ho chu tong trai lui zelin an tong trai zo ta thowa an ril ruai ro chu an pe theilu tuk bikin arin om lowa an tong trai zo chun ka pate chu tlu top maya a than chuan a bol ngal zoi zoi maya kapa hian puan chuan a hrumol mul mai bok ti chuan kan ko san hruai tu te an han hota ka chuan amu hil ta siai siai mai ni chumi tlai po chu choilo bok chun mutlang le ta atu zingai ro amutlang ani boka a tho ma viau mai khuwa wara tanga arei lawa chuan mei chemin azaira dra toni chumi tu ka chuan kapate thilawa chuan ka tho ma sabera ka tho chu thuthleng se a chuan muzan lein tap chaka kapate thu chu ka en deuh karamaya kapate chu midang biak na yang mai hian ading lam chu a hoi sek maya zoite te chuna phun sep sep reng bok tunge chiat khum ti por hriat lo chuan a in siam chekwal vel vak vaka kaum ti chu a hrelo ni nge ina lang kan te te tanga miro en kol selina kan chen puini boka ka lau lem lowa apate tinge khati ngai oma kati chuna phuzuk mai le lam chu a hoi ngal da ya min chang chuang lem hlei lowa atu khum che dana chuan anui ni hian ka hria ke po chu tualama chuan ka chuak ve ta ni chumini chuan kanu le pa chuan fea kapate ho chuan ina chuan kanom ta ni chhun lama po chuan kapate chu engtin ma chuna boi lem lo kanu te po kapa ne chuan kapate ho chawa kanom chu min ngai to deuh nge ni tlai lama chuan ron ho ma viau maya fe ho hun pa ngai ai ma da ya chuan ron ho ni chumi kar tang chuan kapate po chuan ma chu ason chak ve viau maya ma se phung zol anga omin au mai mai lai te chu atlule top mai thina achil phuan te chu atla bor bor zela tui vota revak lo an han de hian aron har chuak vele mai zela chunglai chun kapate chu kapate chuan meibul hnaya po chuan om chu an rem tilowa kar khat vela liam chuan kapate chu zan lama akhuma ama chawa han phun le bulbul chu kan hre chhole tanta ni a phun dan la chuan omzia chu anei viau maya midang bia hi ang thei viau zela chu tiang ni to apo chuan aram huai lam na tho aniang tingai na reng reng kan na hrelowa kapate po chuan kapate chu a thlok lam fel lo wanga chu tianga om thina chuan langai veka tu khat chu kanu rong bolna bula chuna thruwa me al chu munom ti mel tak hian a thlir deuh reng mai bok kanuina biak chuan thadeuh deuh chuna chang le loi sia me al a thli reng chu amban ding lam chu me ala chuna jan lu ta thoi maya ama po chuan na ti ve ni yang a tre ngal teng tung maya kapate chana ban chu phor chu atum lem lawa amban chu kanu chon rang taka phor chu sakin alo kang naman viau maya kan khua sub center lama che ruai chowa an han kalpuya dam doi an nei ang ten lo hnoi saka an ron ho vele mai bok chuta tang chuan kapate chu zia chu dang le ta dai maya a tong ngai tamang de lawa thilrim hriat tumang mai hian anar chu asu thrui hrui thina anar chu alen ruai ruai reng mai kapa chuan entir le pho chu nga ya hriain enin tir chu antum le ta amban po chuan zualam chu apan zel mai bok chung te chu doctor hmena kalpui ngal pa chuan tuma
thotan ni aloin her chua chuan kapa te unau chu inen tir turin aizo lampan chunan kal le ta ni nilai thotan ni a chuan an ron ho le ta zanlama chuan thenum khoveng te po an ron leng ve nak maya kapa chuan in leng te hriat om anin entina chanchin te chu a soi deuh mol hi ni ber maya zana reita ka chuan kanin leng te po an trin zo ve ta thuthleng te chu kan rem fel zunga kapa le kanu chu tapa chuan ti in thuthleng te kan rem fel zo ta ka chuan an bula chuan kan va thu ve a kapa te ero chu a chaw deuh nge ni amutui viau mai thung kapa chuan anin entina chanchin chu a soi ta kapa te chu a thluk lama chuan fel lo an hmu lo thu le aril rulam a boi thin chan po doctor te chuan an hmu chua zo bik lo thu te chu a soya ambane ro chu alo ro na dewa a thing chu alo ro che mana a kiu china tanangai don ani a han ti chuan kapate chu kan khongai khop maya kan mi tuite chu atlapar hlomani thathar ve lea kapate ban tan tura kal le an ngai tur thu te chuan soya zanarei to bok nen kan muta hlomani kapate te anzukin tir hi thatop lamania thathar nga nan chuan alo hona tangin kar khazung chuni maya ani nen tir anron hole aban tan tura an kal in kara hi chuan a boilem lawa 2.2 ila thatak chomin chang ve vek thina tharon tharta ka chuan kapale kapate po chu aizolama chunan chukle ta kapate chuan aban an tan don ti po chu a hre vek na in a mel le alandana chuan hupur mel hi pu haulawa tan thuai kha achak mel zok maya kanu chuan kan hriat lo khan ipate chu alo na viau nge nianga kawa han lai nat veo tin an kaldon tu ka chuan mitui nen chuan kanin vai liam ta ni chumi tuman kal chu tumdangan kalai chuan an cham rei ta de leka ka ni chu an cham tling lo hret ome kapa pate te hi aizolama om man oma chuta chuan anin ngat mai zela kapa te jin an ron honi a chuan kapu chu a chaw thut maya boi pui chu anga yang reng viau mai ma se zan borok dai te lo ni ta ka chuan azia chove le theita ni kapate kudle lambol an mu khan alo tar chak lo ve de to bok nen a zo lo wani chu arinom bera kapate chu a mel mun wamin akut bulta chu alom zo komati mai tur hina tatlat mai le ngal ale lamzong tak chuan kan khongai wanga kan lungai lu tuk tur po atizia viau maya aban anjuk tantir anran hole tanga kar khalvel aliam le ta ka po chuan kapate chu ala thaviau maya anun phung po chu mipa ngai nun phung nen chuna danglam na chu om to lo ati thei ome han phun le sur ro chu ala ching zau zawa chutianga athla don apa ngai chotak viwa chuan kapate po chuan kapate chu a tha chho ve zel nian ngaya an lom to viau mai a tha chho to viawa kan cher lai chuan ani chu aum mai lai chu atlule ta fo maya aum le tak fo wa chuan kapa chuan inen tir le mai turem niang tin kapate chu hanrona chumi zan chu a thin rim mel trun maya biak po chu acha kom lo viau mai kapa in chu tianga hanti ta ka chun kapate chu mengpual ruin thok har sa ti mel tak hian a thoko kok maya achil te chu ran phuan chuaka in leng om lo lai takania kapa ho chuan kapate chu kan boi pui ta ni achil phon ran chuak ma sa piang chu kanu chuan lo hru fai sak zela keni ho po chuan kut tang le aketang te chu kan theyang ang chuan kan lo met ve boka ani chu arum dur maya ao te chu ram huai o hi ang jok hial o me darkar khadon kanin boi pui nuwa chuan ani chu aran zoi ta nok maya tui tak chuan amu hil chun zom ta ni chumi jana chuan in leng po kan nga lo viau maya zandangai chuan keni po chu kan mu ma ve ta ni zana chuan engboi na ma tok ta lo chuan kan muwa zinga chuan kapate po chu na nei mel po pulo hian aron tho chuaka zan lama om dan in kha chuan na viau tura kan lo ngai deuh wang po ni mai thei tu chuan kan bar po chuan kapate chu ni dang zongai chuan cho chu ai hnim zo ka kan chung kwa po chu kan hlim ve khop mai cho kanai kham chuan ani chu po na chuakin aron tre tuar maya kapa chu rang deuh chuna tlan chuaka keni po chuan kapa chu kan zui chuak ve bok
kapate chu kan veranda chuan akut an tan na hmuam ma chu alo soisa alo thi nuang maya kapa chuna man beta in chung lama chun kan hruai lu ta kapate po chu atal lem lo anui de ubur maya arap lama te po kal lek lek zo kani ban alo ni bok nen thi chu achuak do viau maya kapa chuan thiam tok chuan han boi poya athi chuak po chu are theita hau vak chu hre si vo ti ti deuh hian khatinga yom le chuan ka soi to ang che tina hrila a mela po chuan a thin rim viau ti hria thei kapate la chuan a hre thiam talo nge ni alom melin a khide oreng maya makpo kan titlang viau mai reilo te a chuan pa ngai tak chuan ron vele maya in bola du thu te chu soya akut hliam lai chu polythene tuam sakin kanu chuan awa in bol poya a in bol zo tang chuan khuma muin amu hi le ta char maya ni ni vel chu pa ngai tak hian vele ta apa ngai deuh hi chuan kan chung chuan kan lom tlang ve viau thina choidona hian tlailama kon tong trai thina midang tong trai hi phal ngai lowa ama chuan tong trai chu a chu deuh tlat zela choidon tong trai po chu kapate chu kan papek deuh top hi ni mai chu tianga ni ni lai han that ve viau nuwa chuan ani chu ani thumna tlai a chuna boi le tatlat mai le kan bang rel te chu akut chuna hai wak thina amit meng chu a deuh chu mai bok kapa bin ngul sata dailama akal lai takani bok sia a hanja vel chu kanen deuh top maya kini chu kanon ve ti po hriat mel lo viau mai kapa po chu dai mai kal ni wang chen ron thleng le wata kapa ina lo hona kapate aron mu chuan khatiang in ma ta che enga tinge no pangin an hlawang che a hantia lung oi lo mel takhian khoma chana mu ngal ta dai maya zanria kan bar dona chon ran tho chuakin amalama dan kha a hremi alo ni mo aron pa ngai le viau to mai chote churon eya cho kanei kham chuan meilum bula chuan kanu le kapa nen an pathum chuan an thua keini chuan kan choina vel chu kan ti fela choina vel kan ti fel lai chuan kanu chu aron tre ta thot maya taplam chu kan thlir ngal thap mai kapa chuan kapate chu alo pot lop maya kapate chuan lu chu maya aro alo tum hi lo ni wa nei thang deuh hian a sambak chu lo kang man lowa amui bul chu thugata na kan man thir de na lai chu alo bel kang ve deuh kapa in su man lo chuan voi kha chu han beng deuh thuai maya kapate chu anui le ta vur mai kapa chu aril ru chu ha mel viau maya kapate la chuan engma chu a hre thiam lem lo ni na langa kapa chuan enga tinge inat na te kha ne tum ve ta che tin hau ngal bor maya kapate chu ni dang ang tho chon khoma chuan alon le ta ngal thar maya ala nui lu vur zui le ngal kapa po chon zui du ta lem lowa chuta tangjon kapate chu kar khat vel chi achia chu boilo chuna ve le ta ampa nero atui de urang maya a hil thei de lo mai kapa chuan inen tir le chu angaya hrein kapate ban chu aizolama bok chun an entir le a thing thi chin chu an lo tan khal zo lo hi lo ni kapate ban chu aban bul te a chun an tan thale ta an tan khal kim to tura chun an ngaya kar khat vel chu chamin an ron ho le ta ni kapate po chu ni dang ang tho chuan hreom ti mel po pulem lovin a hlim mel viau zo ka aron hona tanga kar khat vel chu abuai mi lowa in leng kan nei lai deuh hi chuan abuai ngai lo nin kan hria kar te liama in leng te an han rem tak dewa chuan ani po chu dan chu adang lam chhole tran ta viau mai ama chuan in komin anui le wak thina achang le thinri mang mai hian ang le deuh muar thin bok tu mai po chuan a thluk lam fel lo wanga chutinga oma chuan an ngai deuh vek maya ana drei tak viwa phe hi chuan midang po chuan ngaya an neya ron kan ngai em a po chuan ta hran to lowa kanui na ompui lo le kapa hian ompui thina pakha jok chu na thok hian an chuak thina kapate po chu ven ngai em chu ni lo na in kapate chuan puitling lawa han kalsan chi a chuan ngai lowa pemma nei te hian tuam saklo chuan a kheu reng zela chuwang chuan a chen vel na a in ti pem hi chuan kapa hian a tuam saka phelna chang chu hrengai lo nge ni a tuam na phel chu tum ngai bik lowa ni kha chu jinga po chuan ron tho du tlat lo mai khuma chuan atang tlat maya
chumi ni chuan kapa chuan om puya chu ei tur taknial po chuan ran tho du lowani chuna chuan kapa chuan rela tram hlawin chubar tura zu kai tho chu tuma ani chu alo tang tlat maya kapate rim chia dan chu angai chu thata chi alowa a boi deuh changa piang mai hian chu tiang rim chu anam ji amai le ngal ram hoi ram na tho te hi ani mai anga tin kanu fe lo ho bula chuan lo soya kanu po chuan lo chi ngai lo thu le ani thei thu te chu kapa chu a hril ve bok kapa le kanu chuan kapate hriat lo chuan rem chuan ruata chulni tlai ko thanu pa ho kanin tong trai tura som chuan rota kan ko thanu pa te chu chulni tlai tong trai na kanina min nei sak tur chuan an som ta ni kapate buai po chu are hlei theilo kapa soyang deuh chuna rim chu a chhevio reng mai chulni chu lo thlenga kapa te somnang chuan kan ko thanu pa ho po chu kanina chuan ran kal tangeya anti tum chu kapate chuan hriange ni a phiruai maya om dan ngai po chuan om hlei theilowa kapa chuan a pom beta tong tana chu an hmang ta ni alo chak viau ni turania kapa bon bena tang chuan tal chua tuma kapa po chuan chel hne me ulowa ko thanu pa ho po chuan tong trai hla chu chamol mol pa chuan an ran dom pui ve boka kapate chu an chel hne talowa atlan chuak ta ni kan kom thlang lama buk chuan atlan liam thale ta an thom hriate po chu an pung khom ve bok kapate chu kapate ho chuan thlanga la huan mong maya chuan thingkunga lo oma kapate chu alo then khum vak maya alo aw khum chiam mai bok chutrang chuan kapate chu ram huaina ti boi ngei ti po chu an ring hlel talowa an hual beta an man theita in lama bok chuan an ron hruai chhole ta heti lai vel hian aram huaina ti boi wange ataksa te chu chhein ama po hi a hri se lo em mai bok inan ron thlen ma po chuan la tangna sa viau maya inan ron lu pui chu ataksa te chu zoi vekin an kwa belai reng chuan amu hil ta bor maya a chel tu te ho po chuan mak chu an ti hlom viau mai khuma chuan mutirin tong trai rolna te chu an han nei le a kapate chuan har chu atum hmel vak lo a thori suk maya zanriate bar an han bar don ta ka chuan min trin san ta hlom zana chuan kan ko thanu pa te chu tong trai tura somin kapa chuan a thla liama kapate po chu amutui ngar viau mai zanria po chuan bar ve peilowa zanin khom bana po chuan alamutui viau mai tong trai na mang tur chuan ko thanu pa te po chu an ron kan le ta kapate mu hilai bula chuan thuin kapate chu an khoya an tong trai le ta ni an tong trai lai po chuan kapate chu har mi lowa voi khat an han tong trai zo chuan kan ko thanu pa zinga au pa ber chuan bible chu chiara kapa som tlangwal pathum te po an thu ve ran mai bible kan ko thanu pa na han chiar zo che chu kapate chu ran meng takok maya atal ngal buana tlangwal ho chuan anau chel ngal thuai bok kan ko thanu pa chuan kapate ti boi tu ram huai chu hawa kapate chu pathian fa ni thu te hasoi bok ati boi ram lo thu te chu hrila kapate po chu atang thei ngar viu maya a chel tu te po chu an thlan chu atla phung thei ani chu tiang chuan chaw lo chuan an tong traya ram huai chu an hau de orenga pathian nga kalbo tu chuan thu chu an pe de reng bok ataksa chuan bible te chu an han da thin chu tianga zandar som thleng an hanin beita ka chuan ram huai po chuan ati boi ngam talawani nge yang ani po chu ron thoko kokin a chaw mel viu maya a thlan te chu atlana sata viau mai bok ram huai han chuak lai tak mutui ro chu kanam lowa kapate po chu amu hil chhun zom ta ni amu thil nuwa chuan hoi khat tong trai lein min trin sana atuk zinga chuan kan ko thanu pa te po chu tong trai tu chan ron kal le ta kapate po chuan lo hlau to lem lowa aza mel viau mai tong trai na te chu an han mang le a ani chuan amen pe in nena te chu aw puita an tong trai zo chuan in chi bai kwalin chu ei te hun chho na chuan min trin san le ta hlom chu te tang jong kapate chu boi le to lowa in khomin pathian tho chu atui pui le ngal viau mai ram huaina ti boi chung khan ataksa chu lo chhein alo chak lo man viau maya kumhni le chan veliam le chung kapate chuan anan na te chu tuar lovina boral ta ni
กุมนี้และจันเวชุงคานปะเทียนจุอไทยตกจนฝักเวเลมนะอธิโดนอาโบจวนมูเชอมินเอามีอลวะรำหวยนอธิบวยตีกันเชดจังเพกจวนกับปะเตคะอจักโลจวนเอมารำหวยขานตักษาจุอไทยตกนัสายนตีเชียตาสัวสำคัญอัตุมันเงยโปอินารินโนมาอธินี้จังจนมักตักไม่เฮียนกันกอชนาจวนถ้าเราเที่ยงนิมรันเทงะถ้าสริงจุจันขัดมาโจลวินกันกอชันจุกันินโคมันนี่